Ole ama sain ngai thatu song song te kom thar chibai kan buk vek chu ani ka hring nuna indona chun zomna khowela hian mi tu te po hian engemaw thlamuan na cholna in nga na le hlimna engemaw hi kan zong thewa chu kan thil zon chu mutur le changtur chuan kong dik le tha pathian lama kan zong lo ani chuan thlamuan na cholna in nga na le hlimna hi khovel lam thila hian om lo ani ti hrechiang tu te zinga hian ke in rin lut ve ngamani atak nge ya tong tu te zinga mi kan i wang te po ani ma na heng zong zong mu phi theile hrethiam theiamin siam tu chu pathian ani wangin kong sang sanga ama salama ka soi to ang khan adu lo zong ti in kong dik lo zo maila min hruaina min ven himna kong tam taka ka changa tuti rual chuan sual po chuan min la zui renga chung ka chunga thil thleng sualin min ti mual phona te re thei taka be sei tur nei lo khopa min siam dan te thi na ko tlanga min din tir dan te chu in ngai thale donang miang sual chuan min ti hlum atum thin rui thei thil chitin reng mai ka du na le ka ti thin chuan voi tam tak ni kho helawin min siam thina om zia chu ka odi thin ka ti na ni chu voi eng za chi ange ka odi to ti po hi ka hreseng to lova voi som ni ai chuan atam to hrim hrimang chutianga odia ka tluk chang te hian ka thian te emo min kai hara min song bol tu te om lo ma se min ti hara min kai tho tu an om tlat thina mak hi ka ti thin khop mai sual chuan karil ru ka taksa ka tharau ti boral tumin voi tam tak min beya ma se min veng tlat tu kanun na chan him tu hi om thin wangin tun din mun po ka thleng thei ka ni reng ani tun tuma ka soi tur po hi a ming le a mun ma vel te chu ka thup angai le don wangin ngai thla tu te riat thiam na ka nge na ni ni khat chu ka thian pa pol som kan zirla ya ka classmate ni thin nen hian kanin mu fu hlol maya chutia hunenge moliam to nuwa kanin mu chu kan hlim dun kher mai enge mosoya kanin biak nu chuan an inaleng tur chuan min soma anin lama chuan kanin zui pheita ani aru ma chuan lutin kan ti dun ta a enge mos kan soi dun nu chuan kan du zong le kan chak zonga chuan kan ril ru chu in mil thawin kan phur dun hle mai boka chutia hlim le phur taka kan omna chan chu ti dun turin kan du zong te chu kan lam khom ta a kan du zong te kan lampa chuan ka thian pa chuan rui achak to zia thu chu min thil pa reng boka engwanga rui chu chak nge ni ti ka zo chuan hom pakhat atanga lo chuak chi ani thu te chumi homa chuan kum khat ai rei ma om to thu te chu min thil ta ani rui achak thu min thil po chu ka hria thiam pui viau mai idu to kini rui donia tin kanin fiam nui haka arum chunga chuan kan thil lei khom zu kanza ap le number 4 te chu kan tikop to vek maya arui po kan rui dun hle mai chutia kan rui phur chuan len chua han len kho thon vel chu kan chak ta ka thian pa te na tang chuan biking kanin phur chuaka hetia kan leng chuak hi lom kan bike te chu kan ti bo nge kan da nak po kon hrelowa om na te kan hrelo vela rui noi ve tak chu kan ni dor pakhata coffee kan in zo chi chu kan in thunun thei to manglowa theilovin kan in ku chuaka mun pal mi om lo na la ya kalang kan tia ma se thui po kan kal man lo stepa hian kan thudun chanok maya reilo te chuan atu ve po chu in boi pui tur kan om lowa kan chat tha kan odi dun chu ani taringot mai ani chu chutia hun enge mot ti chung kan om nu chuan ka har chuak hlol maya ka thian pa mu tu ma kan hoi kol chu dam doina hin kalo om reng chu ni in makhi kap ti em maya u dewa chuan pa pakhat hian i thian pa chu athi to inom na khan aboral to a anin lama anda to ti thu min thilta ani chu oi har ka ban ti tak em
in pani khan in odi ve ve a mi konga kalten an hmu chewa ti har an tum chewa nang chui mar phu an hmuwa dam doi nan da chia i thian pa kha chu chantla ka om to lo ani ti in thilom zia min han hril chiang chu a khil hai thak du khop mai he thu ka soi du na chan chu ka thian pa ka ti mual pho tum na lam ani lo wa ani ai khan kan thil ti kha ka ti tam veka chu wanga odi ve po chu kan ni reng ani eng wanga rui thei thil ti tam jok po thi lo wa atitlem zo ka thi ti zo nai nei em ka thian pa kha pathianin a hruai lo wa a chen chi lo ka ti lo wa pathianin min mangai bi ka kanun na min zu sak ka ti na ani hek lo ma se a vo bik a than chu kan omani mai lo mo ti in tun thleng hian ka ngai tu a thin tun thleng hian ka thian pa kha ka nga in ka khongai em a a boral chan te kha ke ma wanga in ngai na te in thiam lo na lian tak te ka nei a khang rui thei thil zong zong te kha a zong te khan lo ti pui lo win lo khap tur che kha ka ni a in thiam ni ka nei don to lo ani hi lo odi ve kherol lo wila chuan thian pa min kal san mi lowang min ngai da mang cheo thian pa ka thian pa thina chuan kanuna hun engem boti chung chu min soka ma se rui lo tel lova kho sa thei lo na chu ka ban san lem lova kanun man dan chu angai reng ti la kan soi sual lowang min ti har tu min kai thau tu anom tum khat chu nileng main na ka thoka duanga arui theilo awangin lai kan ban chuan du tho tak main zu le number 4 chu ka ti kop ta a ap mum som velnen chunlama kan ha thok ka chaw deu nge ni don ni ka in bual tur bathroom a kom chu in bual ma in voi khat number 4 chu kan hit le rama ka hit zo chi chu aribura ni khor hello bok chuan kom le ta a heta ka thil ton hi ani tun thleng maya ka hriat thiam theilo le makkati em chu bathroom hi in chung lu don pon lam kong ka pui veilama oma in bual tura ka lu khan bathroom kong khar kha ka kal thapa an ti chi ani lo chuan tu ma an lo lu theilo ani chutia ka hit zo ka tlu chu min khai thowa min ti har tu hi anom tlat mai ka hriat dan chuan min ti har tu khan mi kai tho dan kha athiam hle ani ka har chu don thleng khan tu emo hian min puin ka bula hian omani ti ka hria ka bemol mola katlu ani mo min ti har lola min boi pui lola chuan ka thi nge yang ti in lom thu ka hril mol mola ka han hoi kola kan en chiang chu bathroom chunga chuan keima chau win ka lo om box sia angai na reng ka hrelo karil ruin min soi hara min boi pui tu kha an om sia avamak vele ka tiril ruwa kong khar kan ena alo in kal thap boxi ka chung te chuan pon lam atangin engei ti aribura ire wong boxi anu wai lo tong le mol boxi i thamo tiamin ron so le phei chuan makkati tula in lo lu tem tia ka zo chuan in tin nge kan lo lu ngotang hei kong khari kal tlatalom tin min changa awan mak em ti in ka chang taringota he ka thil ton hi sual setana le atir ko te chuan min kai thowa min ti har chu arin om lova min ti hlum chi andu dan ani nge yang ma se chunglam khian suala wanga ka borala ka tharau chan him lawa om tur chu a phal lo te po ani ma na min ti har turin awan tir ko aron tir te po ani mai thei kong khar kan ena alo in kal thap boxi ka chung te chuan pon lam atangin engei ti aribura ire wong boxi anu wai lo tong le mol boxi i thamo tiamin ron so le phei chuan makkati tula in lo lu tem tia ka zo chuan in tin nge kan lo lu ngotang hei kong khari kal tlatalom tin min changa awan mak em ti in ka chang taringota he ka thil ton hi sual setana le atir ko te chuan min kai thowa min ti har chu arin om lova min ti hlum chi andu dan ani nge yang ma se chunglam khian suala wanga ka borala ka tharau chan him lawa om tur chu a phal lo te po ani ma na min ti har turin
awan tir ko aron tir te po ani mai thei tu in nge soi thayang le thinga tangin katla ngai thatu te tan anin ompal takin voi khat chi kan soi le ange ni khat chu ka thian no hian an ina leng tur hian min soma enge mo soya thingpui te in pa kanin kom lai chuan anu chuk tu huan thlomek chuan min ron ko ta hetilai batar kungzar hi min sa thlak sakte a tin min ron soma keila chuan akung en masalo chuan apoi hleinem kalo sa thadonia ti in ka chang ve maya ka thian nu chuan akung alian in sang asin ilon theilawang ti in tilo tur chuan min dua ma se anu chu o kalo po to sia ka ti theyang ti in chemchula chuakin huana chuan kanin zui lut ta akung omna chu in chhaklam ading ni wange in chungai po chuan asanga akung po chu alo lian khop mai ka hu phur no ril ruang reng khop maya ma se leilon te mang chuan kalon ta azar chu ka sat thatan ta ni zarlinga vel ka sa thlak nu chuan azar lian ve fu hi ka sa thale tur chu zar na chuan anin thula electric hrui chu ava vo phak chu ni in kathing zar sa thlakin current huian vo chi chu a khului maya ke po chu thinga takin du lo pai an soyang main ka hlom thatanuk maya in chung chu ka zukdel thamasa in chunga tang chuan ka tla thale a alu lei vit zong hian leilama ka tla tha ni mita min lo mutu ka thian nu le anu chuan ka thi lo reng hi an ring lova an au thom le thingzar in current huya huwa ka wanga lo khudeu chum awang chuan then om khoweng te chu ko khom ngai lawin an no tlan khom hala minon boy som halin ina chuan min zon lut ta hala ni ma se reipo min boy pui ma chuan ka har chuak le ta hlau maya min lo boy soma min lo boy pui tu te chuan makhi anti em maya ani ai ma mang ang le thabar om ka thian nu le anu te hlei chuan makhi anti em maya ni ka thian nu chuan thakhur deuh dar chung le trapo deuh thiau hian moya i thi to em mo ka ti mana sin iron har le chu ka wan lom tak em ti in min lo be mola anu la chu alo in thiam lo em maya keima wang vekani ava poi tak alo ti ve in a in thiam lo thu chu alo sei ve siam boka chutia ka har that le nuwa tlak dan an han soi chuan ka thi lo reng hi tu manan ring lo ani pathianin aveng che ni kha pathianin veng lo che sela chuan i tlak dana chuan mihring tan dam kho chuang ngai na lo i van nei na chu thu ran i van nei na chuan a chan him thei lo chia pathian om puina le aven him nai chang ani kha ti in min ril hlom sap ani hing ka soi tak te ama salama ka soi tak te a hian kong tam taka pathian ven himna a chan chuana ka changa soi vek sen po ani lo engti ang pon sualin khovel lam thila tlan maila kanun nge po voi tam taklak tumin sual chuan min bei thin ma se pathian ven himna a chan chuana danglam tak ka chan thin zia chuan tun din mun hi min hruai thleng ka ti lo thei lowani ma se heti chung po hian in siam thada malam pana kong dikle thazok zo ai chuan sual kong zo a rui hlo khoya lati thun zom zel chu kala thlang panani chu ka du thlan na in a hin chu then khatte chu in ngai thale do nang miang sual kong zo a rui hlo ka du a ka ti thin na chuan kong tam taka har satna beidon na te min siam chu ka haider lui tlata reng chungin ka ti sual lui zela chu chuan amalama ka soi to ang khan ka mangai tele min mangai tu ten den min in then tira ka thian tha tele ka chung le khatten min mu hlawin min hel thina minu le paten anin lenga le an fa te komatan min du lova ko ran le khotlang dana po lingzo lowin huwa tanga no chua en san hial te po tok to maila ka du thlan na sual kong zo a rui hlo ka du na chuan min la ur thlu ri te po anima na sual kong zo chuan hun le ni te chu kalamang chho zela malam pana in siam that chu du hle maila ka kal thuin kalu thuk to lutuka madi chau chuan
hoi kira in siam tha chu har sa ka ti ani chu ka har sat na chuan min dela in siam tha chu ru hle mai la min wa chaw le thin chu ba ka kong tam taka in thiam thei to lo na ka nei tam em boka in thla run nen chuan malam pan chu har sa ka ti em ani sual kong zo in rui hlo tin reng ti in khoi mai la in chuan ve na pakhat ka nei chu eng thil ma hi kalaru lo hi ani hemi konga hi chuan ke in chuang ve khop mai mani kan in fak ve lok ani chu sual kong zo a pathian du lo zong ti in hun ka mang chung po pathian min ven na le a chan chuan a kong tam taka chang mai la adu lo zong rui lo tin reng ka ti thin na chuan kong tam taka kanun min vole tin beidon chang te mual pho na le za nak kong tam taka min siama tlang rel le soi chian na chitin reng mai ka phura chu mai alani lo mi thin rik le en dong kania kalsan kania nut chia kania chumi ne na tanga hoi kira malam pan chu har sa ka ti ani chu chuan beidon na ruama in nuk luta aya sual zok le thuk zok sual lama bok chuan kalut thuk tiala ka chia le thariat na ka thiam na le fin na zong nen po that chua le chu thil har satak ani to ani mi beidong tu ma ngai sak lo changpa che chum an soi ang maya nung ve ang chau kanita chu ka beidon na le mani po in siam tha zo lo wa kanun ka hun ka man na chuan ra tha chuai chuan sual lam ko nga chuan kalut thuk zela ato pa phei chuan lungin jela te hial kalut ta lungin jela lu voi khatna kumtam tak sual kong zo a rui hlo ka ti thin na chuan zual lam apan zela ni khat dar kar khat chu soilo minute ni khat lek po rui lawa om chu thilhar satak ani to a nin chang le rui lawa om te po chu chakin thalel viau thin maila ka taksa ka thisen zungzam chuan amamo miau awangin tilo thailo din huna minda rui hlo tel lo chuan kanunin umzia anei lawa chutiang mi kaloni ta ka chuan rui hlo ka mamo na le ka do spo chu asang tiala ni khata ka mamo zat hi soi tamai maila in soi theina min lo ngai lo ula in soi theina chi la ani heklo jing ka tho ve le chuan zuno khat emo achang chuan no ni te po ka in hala epi mum som vel do nan chuan liquid bur ni ka manga mai te phia ha te ka no zo nu chuan number 4 ngei mai chuan kein khat hi penicillin bur khat o linglo de ulek hian ka hit le thina ni chu chuan ni leng chu soi lo zingda som vela chuan number 4 chuan kain chiu zui le thina ni chu tiang zel chuan chuna tlaya zana number 4 chu ka ti thina chu ni khata ka ti dan chu ania azuna uwai na dan tur le angong na dan tur chu i khathiamem chu tianga ka ti thin na chuan na satakin kanun ati dang lama ati re dan le ati top dan chu khema ila suffer ka tur pe lo ani nasataka ru ilo ka ti na chuan mule malmin nei tir theilawa kanun ka hun pum chu rui nan ka manga har fim ni reng ka nei theilo trum khat chu ka thian pa te nu pa le ka thian pa te nen kan leng chuaka ni dang ang bokin ka ruya kan len kol na lama chuan tu te emo hian minron check thut maya ka thil a lai number 4 le ap mum enge mazat chu min man sakta hetia min man lai te lokapa ka om lai te jail thenga min da lai te hi ka remu mal lowa atuk jing kho lo war chuan makhi ka tilu tuka kan hoi kola kabul vela chuan mi an lo muthup maya kabulami kan zo chuan jail ani thu min khila ka bang bo tel engtia jela chu lo omgot nge kani ti chu kai ngai tu an samaya amania min lo cheka min lo man tu te kha exercise te an ni ti chu ka ra chuak na nowa karui thei thil min man sakawangin jela min da aloni chutia jela kam tang ta chu eng ma ruina tur le ti thur om si lawa zinda sari vela tang chuan na men lovin ka taksa ka thisen zun jam chuan rui lo anga in
amma mo to le maya ma se rui tur le ti tur om miau si lova karil ru ngai tu ta thleng chuan ka safar hi ani ringota awan khom te lul em a khom ti tongkam hian a soifi a zo lo hi ni bere kum enge maza chung ka lo ti to a tel lova theilo tutia rui lo kan ngei ta thut mai chu voile khata karil ru le ka taksa a sopre theya rui lo ka ngaya ka momo na chuan min thing le ta chu rui lo ngai na zun jam chuan min phuarin beidona wanga ma ni nun in lak mai du na awalian du nga em sarkar ni chung chu zan kamulova tui sikti lo chu ka eng ma lu theilo chuti an hekin luak le ko thalo chuan min tlak buaka awa he vong tak em kadam theina chun chu zuno ni khat emo chin sen khat emo tal theise kadamang mule ti bak chu ngai tu na aleng theilo ma se chutiang chu wana ra ang ani boxi chutia eng ma eile in lova luak le ko thalowa ka chuan ka taksa chakna le theina te chu akiam zela ani thumni atang chuan mule mal ka nei theilova ni ko helovin ka tluwa voi nge maza ni ko helo chuan ka omin ka tlu thina aza thlakin amual phu thlak thei nge mai chutia zel chunga dana wanga kan te ta chuan na satakin kanuna hung aneya mani in khongai na mani in laina na te tu ma ngai sak lo nia in fiat na te alian du le mai chu chuan athalama in siam thata nun phungpa ngaya nun chho tu mai chuan aswal lam kong hlir chuan karil rungai tu na chu alu khat zoka chu alhan ka hak hlel le thin hun le ni te aliam chho ve bek beka zel chunga tang chuan ni khat po arei du ngei mai ma se hun chu angai rengin akal chho zela jela ko chung po thakhat alo ni tareng mai zan kamu chho thei tana ka choi te po atui chowa chutiangin karil ru ngai tu na po apim chho tiala karil ruwa thil tam takalo lu ta he muna hian lo lo ta ila karui thei thil ti wang khan khamini khan ka odi in ka thi mai lawang mo kha zo sai kha ka ti polak adang ti bel le thei din muna ding ta ila ka taksa kanun na hian a zo lo nge yanga ka thi pha nge karing adang ti bel thei to lo wa rui tur le ati na tur mun po thei to lo na muna min da lu ta min roi lu tu chu pathian ani kanun na min chan him ani ti ka ngai tuwa pathian ne na karil ruin lom thu ka soyani hezel chung atang hian thil tam tak kazira kanun po kong tam takin soi dang lama pon lama tanga kalo mu dan te kalo ngai dan te kalo suam tuana tele kalo mitla dan chuan jela chuan tu ma ngai saklem lo chung te pon nan ngai saklo misual tak te mi boro pui te engma poi sak nei lo an taksa ta tu in chu buai mai te an kho manga chung ho zinga han oma han kho sak ve chu acha kom lo ngutang a hreom melin an nuam lo ngutang tin ka ngai tu thi na ni mi sualan da na an khom na ang chowa kalo nga ya ma se chu tiangang reng chu alo ni lo pon lama tanga kalo mu tum dan le kalo suang tu na kalo mitla dan chu nola pai thla ka pan chiang te lul em engkim mai chu hun binein kan tia anin en kolna alo tha em maya pathian paka in khom te trong trai hun te ni tin a hun nga ya chuan kan ti thina chu mai alani lo aya upaza na te chu pon lama kan tlak cham to viau lain jel chunga chuan an lo keng ko in an lo mang tha em mai boka tiang zelin thiang rim na konga te chuan en ton tur lo tam em maya chungzong chu ka hmuwa ka han riat chuan mak ka ti in pon lama tanga ka thlir dan le ngai dan chu alo ni lo chiang khop mai kan mi zo trom ngai na le kan christian na nen po a in milin a in me le a tha hi ka wati te lul em ke ang thawa mi te nan mu dan le an ngai dan tur chu ka ngai tuwa chu alo dik lo zia ataka mutu le atak nge ya kan chen chil ta ka chuan kanun po min ti dang lamin malam pana in siam thad du na thin lung po min nei len tir le a chumi hmuna chuan nun in siam thata ka thil sual lo ti to thin te chu ban sana nun thora nun chu ka thil du le ka chak ber chu ani jela tanga ka chuwa huna chuan nun phung pa nga in ka hun ka mang chho to nga
ka thei to kin a hnung ka lo zui to thin pathian hnung chu ka zui le anga arong chu ka bol thei to kin ka bol to ang ti in kein tiam ta chu han ka hak hlel hle ani a chan chu pathian rong bol chu ka chak to em ani ma se mo sual chu kong ka bula abok reng kan pathian tu in atia tu tiang ngai tu na kan nei chu ka thil lo ti sual te le ka phi nok to te chuan min ron pha ka tu tianga pathian rong bola ka hun mang to tur chu sual setana le atir ko te chuan an lo hria in an lo phal lo na samaya karil ru ngai tu na lama te chuan min bein kamu mang lam thlen hian min ron zuin an ron in lar chho le tan ta a chung lam le pon lam atang chuan eng thil mo I tom tak te chu min ron offerin min ron chop chu saka ka hun man chho dan tura kalo in tiam ve to na te chu a buai zo le ta o karil ru van buai tak em heti laya min tran pui thei tu kha ka wa mamo in ka wangai te lul em hun le ni aliama atopa chuan ka chu ani po lo her chuak ve ta jail gate kan pel chi chu thui po ka kal man lo sual chuan min lo muak reng ka ti don nge min lo phak nga la katluk na bok chuan tu le ngalin number 4 chuan ka in chiu zui le nga la sual kong zo bok chuan kanun le ka hun chu ka mang chho le ta ama ai na sajok ma chuan rui thei thila te nulat langwal na konga te chuan ka tlan lu thu zela sual bum na wang chuan malam pana in siam that ka tum na zong te chu thlau thla in ka phak ang tok le ka theina zong chuan sual kong zo chuan hun le ni te chu ka chiar chho le ta ma semo reya dai lo sual in thil min offer te chu ti hlotin ka tum lai chuan ka kong tipinga min dal tu an zela enge mo chungri la hian min khap tu tlatani chu ka hapia thiam si lo ka thil ti tum chu ti hlotin ka du box sia ka hring nuna chuan in do na chu alo chuak ta lung in jela lu voi ni na mi hring kan nia khowela hian nom sakte hau sakte ro puina te le hlimna te kan du thewa chutiang nei tur chuan amoi le moi lo po thlir rang lem lo win kan nom na tur ani don phot chuan poisa ke mo mi te ngai dana chuan kan in hat lem lo wa kan hau saka kan ro puina ni don phot chuan eng thil ma hi tun lai khowela chuan kan ti hre lo ti la kan soi sual tam lowang chutiang chuan ke ngai po chu dam chung kho sak nom na du in khowel thil sual lama chuan karing chu karol vea ma se a hlotlin na ka chan tak ma in ti mual phowin emo ka chan tur ve chu an tham ral le thina be ero adong du chuang lo miti mo le milu lul ve tak tati to na lama chuan tina sa ve tak te po chu kanima na sual kong zuwa anom na tur zonga ka du thlan na chuan atopa chuan pon lama thlanga vel chi kalo mang tia chuan jela bok chuan ka lut le ta ma semo kan ti tiang tun huwa ka ngai tu hian hezel chunga hian ka lut lawang ti hi ka hlau zo kani a chan chu kan pathian thu in mihring siam thatnan khodurangai atiam khan katana thatur zo kalal parem ruat chu ka ti lo thei lo ani jel chunga kom chung hian ti sa le tharawa indona anasa ema sual chuan kanun na le ka tharau chu ti hlum ngei tumin min beina sa ema chuti rual chuan pathian tharau thiang rim chuan min chen chil reng boka ka hring duna indona tak chu a himtana pathian le setana chuan ka tharau chu anin chu ani ber mai anasa theyang berin sual chuan min beya ka chungril ka thinlung chunga hian o ka hrethina chu o chuan dam thlak le lo na te nun hlim lo na te tu ma ngai sak lo le ma ngai lo nia in fiat na te chu o chuan min hrila kamu manglama te hian kanun na chu in la ka in ti hlum dan tur te ka in ti hlum lai te chu min mu tir thina achang phei chuan a tak take moti in ka hlau thong chu ka zan mulai te chu rum chua ka au chu achang te ka nei thina ni tu ma riat pui lo hian kanun chu aruma khriom ti chang ka wanga te lul em pathian alo lang chutianga sualin min beina sat em awang chuan dam chak lo na te khovel chua sana kanun na chu in lak mai du na ka nei lai chuan tlai ngai lo a hun takara thin pathian chuan a fakla mangin ka thin lunga thu ron soi ta a
จูหลาจูผัวตูเฮียนกะตานาผัวนี่เฮียลเฮียนกะเรียกะวันล้อมตักแอมจูหลาจูเฮฮีอันนี้ Katana pachani, oh katana chani, kapong tatangin lang romase. Hey kasharan min en kulchi, min malay tuani, kay kataniyaเฮระทูมังเฮียนปะเทียนจวนมินรอนโปละกะมิตุยจูดันรัวลวินสูระลมนะจวนกะขะตาเฮระทูมังเฮียนเทสติมอนีกะชะระจูจูเฮฮีอันนี้กะตานลลปาทากะนุนกะชุยเลตากะเตเตอะจังาปะเทียนจอยมอยเลปักเตนวมกะติทินเสียเตกะไงตัวอารมณ์โบลากะหิมทินดานเตช่วงกกิมาปะเทียนพกากันลามหุนลายเตกังไงตัวลุงอเลงดุเงยไหมข้างหุนลายคาก็เกียร์ไทนิเซก็เกียร์กับวันจากแต่ลุลเอมดำช่วงเขาสักรูปุยนะทักเลยละวางาสวละกัดลูกสันนูปัวปะเทียนมินสวยนะเตกังไงตัวลลดาวิดันดุเงยมกันนีอามินเฟียดเรงามีกันทินนีอติอังไม่เฮียนเกยฮีดุเงยมกันนีอาก็ว่าบูสนาอดูละอุซองสวลลำลีร์กติจุงปัวมิเรียดเรงะอีสวยนะอีเวนหิมนะอีชันชัวนะมิจันตีร์ปูนีตีนปะเทียนฮีกะจอบนนปูทินเขาเวละนมนะเตลิมนะเตจงอินกลานทินมาอีละลุงอ้อยนั่นแหละดูตกจินกันไหนละวะกะลุดทุกเจละฮาร์สันนั่นแหละบวยนั่นเต็นมินจีมานุนเบยดอนนั่นแหละมังอันนั่นเต็นมินหัวละจู่ๆอันมัลงอยเนียอินเฟียดนะเตมานี่อินคงอายาเบสเซนะเอ็งมาอมโตเราอังมายาอินเฟียดนะเตมินเสียมาจุมีมุนจังอามินรวยช่วกไทยตู้เละมินจันปุยตู้ตัวตู้มาอันอมเราอังไม่เฮียนกังไอทินมานี่อินดูโตกนั่นแหละก็จะปูนะจวนก็ดูหุ่นนักอินเสียมทัดไทยลมตียก็เราไม่ทินนะจูอโลดลิงเราเจียงคบไหมถ้าเราเที่ยงริมแต่เราจวนก็นุนาอินโดนะจูก็เชียเละทะเรียดนะก็จักนั่นเละเทนะมาชวนนาเบเลดก็ตุมาอาหารสังเกตไหมกำมังอ่างก็นุนจูรุมตักเมวนี่ก็หุ่นก็โตเตก็ช่วยเลตาก็คงจะจูดลวงอินหลังเหลามาเสอากุจักตักจวนมินละเจลเรนะทีนักไหนปุยนันนี่จวนมินเราอมปุยนมินเราเวงเรงทีนันนี่ทีก็ถิ่นลุงชูมาจังอาเรียดนักไหนจินะจวนก็ทิลตีสวลเตอังงินมินทุ่งรูลละวะอาคงไงนะอะไรนั่นนั่นเตเลมินเอ็นโกลามินสวยนะจวนลมถูสวยนอันนี้นะจวนลมถูก็สวยทินวันนี้จวนก็ฟิงนุนขเวลจูวิลเลียมินนุนทารานุงโตตูรินก็ฟิงนุนาอินโดนะจูมาชนเซลตูรินก็นุนลุยจูกำมังชาตาเอ็งกงโปโซอิลาเอ็งทิลโปตีอิลาเอ็งติกไลปนลลปาอัฐาอันนี้สามสมทุงปัสสรีนะจางายอมดานตูรจูลลปาจุงอัดละอามาจุริงลาอามานะทิเวกังที่ฮีกระจางอินหานะอโลนิตาเฮฮีอันนี้กระฟิงนุนาอินโดนะจู